Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bung samli pakhat na ziak tu Jacob tu lot keijing a chuan saidol ania in chal chu saidol ani lo ti a hra chiang lutuk tat tin chulai in alo om te chu lusean ni lo ti po a hra chop chil ngal bok an hoi her an mit meng engkim mai chu rin hlel na mita lo en to satan chuan hai thei nimol hek lo le saidola kan ti to mayang chu ron tong chuak le ngalin tlangwal te u eng chia chu mo in ron kal chan min han hril ve bok ula mole len tlang lama chuan kala chi kher lo mai thei bok lu sei le rum zial ho in kara buaina a thlenga hun thani chi lo mai theya nakin lama arem tak le in mudu na chan te po chu tlangwal te tir chuakin kan lo hril thei reng ania atia keijing a chu lo in rol ve ta zokin alom om khopang chu keini hi vanzol atanga ron kal kan ni kan ti to kha kan lal chuan hen buaina hi hria in chin va thli thlai turin keini hi min tir chuak ani a thei chuan in tlangwal te chu min tir chua sakula heta hian chin ngai venin kan lo omange atia saidol a chuan a hrian te chu mel ton rulin chu zong tuna tak chuan a ti chi kherin karing lo tlat mai ka ti rem chang ala om tura nga yang ati tadaya keijing a chu ding ta hluain saidol amo chuan heng ho hi tu tengen ni le a han tiram ta maka azia in thak thut chu saidol a lem ma chang chuan makati hle a ding chuak ve ngalin tlangwal pasal tha po lo ni ta la ka in chung hi chu min za sakla ka du ni he kholal hi ni lo mai la he khuwa hi chuan ke hi ka thu ber ti i shadon nia tlangwal te ka du hun ka tha tir thei chati in sharo chuang hal ro ti ina vin ta khura keijing a chuan chu tiang thu nei na chu tu nge pe che ti na zot le a saidol a chuan chan mai dan tu ra helo a thian te jinga pakhat ne na chuan tlangwal va hruai mai ta che heng ho hian thuan oi don tlat lo mai atia chu ta an jinga pakhat chu tho chuakin tlangwal te chu kotir atuma than hranga chuan lo dangin midang te po chuan ding suawa keijing a chuan hetianga tan hun kan nei to lo he khuwa hian zatin manga te an ron lut ti ka hria khoi angen om engen ron ti eng kim chiang ta ka hriat ka du ni atia chuta zet chuan chulai ina om te chu an mit meng adang ta hle than hranga chuan khalaya mi kha che ti tumani chuan atu zo nge cherang ti kan fia thei reng ania lo ti in keijing a po chuan a zo na ngai bok chu zot le in saidol ai ni lo ti chiang takin ka hreto a in sam zial dan khan min bum hek lofang sarthli pasal tha le len tlang lal hi khati mai ol sama bum thei kanilo ti in shadon nia in vaya thin thlang zo kan ingot lo chuan anom na chumin hril ngal ro atilea chuta saidol a lem chang ta chuan lalpa kan lo hrelo che ni poi kan ti hle mai saidol a chu kania min hai po ni mai thei tin zatin manga te chu an ron lut nge ye anin zep ran lova tin khuwa nge hian an laom bokani lompa tlangwali murem chana piang kha hruai ta mai la ti chuan an ni chu helama dot i hril zetanga iron hruai chho mai don nia nula pakhat po an hruai tel tak kha an vai khan ron chho ro se atia keijing a chuan iti tha e an vai chuan tu tenge an ni reng an ti le in saidola lema chang chuan zatin manga hian nula pakhat ron hruaya tlangwal pani nen an pali chuan he khuwa hian ron lut ani atia lal ina tangin lal ina lo om to sa tunge ani an hriat lo po chu chuak zui ngalin than hranga ero in ring takin saidola in luka chuan aloding tarenga papakhata chuak felta motia keijing a chuan than hrang helai om zong hi an va in thatrole saidola lema changero izu adon nia atia than hranga po chuan keijing a chumel rulin iti tak takem ne atia keijing a ero lo bu mutin chulai ina lo om ve te po chu hlau mel tak hian an ding ngal thup hloma keijing a chuan tuna thatrole atilea chuta ero than hranga chuan zona zo thran to lo iti ta chuan ti le achem phor aruala
arem rem chu sa zui ta mi in re ani lo beile tum ve bok ma sela anni tan pasal tha dungzol keite anti mai hi chet khalchi ani lo saidola chuan khur hlak hlak hian engthil ngen ti tak hinduang in thil ka ti ani lovem ni han ti chuakin than ranga chuan thisen kai nuai chung hian keji nga chu zona mit meng tak hian amel ha a keji nga po chuan saidola ni lo tia don min shil non le a tin zatin manga le atlangwal pani te khan nula he kho chunga anron hruai lut heklo he khuwa hian nula kha zakhen pa le ache koi te khan anron lu pui dai to ti ka hriat lo iring po iti sualani he in karon lu tira tangin nichin thleng khan dot hlir min la hrilani in thiana po khan tlangwal in lam tang azuk hruai don ti ka hredai to local te se tunga kani anla hrelo mai mai ani hi nangero ka man mo ran lo sapui cho ni turin ka nu chia don khop che ati tamaya than ranga po chuan ngai tualet vele in athinarim nu no hle chuti lai tak chuan chong se ale mang sa ya ngun do te po chu in chunga chuan anron luta in hnuai lama lo biru reng to zokin chin an lo ngai chang mai hi lo ni mang sa ya chuan helaya hian tu man ron kal lovang kha putar kha ka that dai to nilo tuna ta khi chuan mi thi kholama ain la thu pui fun to hle ta veang lo ti in than ranga po chu alo nui maya keijinga chuan saido la chu bele in khaile khoi ange anom ti chu han soi to ta che dot pakhat chau po i soi le ni chuan khumlama inu pui le fanau te po son an tur tel veang tin hei hi i reng don nia keni hian hun enge mo chen kalta atang to in zatin manga nu hi kan ron sui to a an thil ti dan la kan sian mai heklo khongen om ti po hei i muang hian helai thleng kan ron sui lu to nia kan siat hi irin a in athuk jok to mai thei iti tur om chun chu thudik min shilani han ti le in saido la lem chang bok chuan ole he kho chunga nge hian an law mani kan chak loka khian in pakhata oma in mu chuan in sha thei mayang afal de hlekina omani chuta chun nula chuan da zatin manga te omna ero ka shelo tlaila ma khan an chuak ani anron kir ma chu nula khilo chu hau lo turin min shil bok he thu ka soya wang hian kanun na chu hlau thon oma a om ti na ni ngal bok atia mang sa ya chuan e khai i hlau tur jok chu ke ni hi kan ni lo ti in ke jinga chuan do ti soy ni chuan ke hi eng tiang che hlau om nge kani i hredon kho ti in chulai in chu chua sana a thian te po chuan an ron zui chuak ta ngal bok saido la le ma chang chuan ron au zui le in khumlama khan an phuar betang in man moni lo chuan zanin hian hruai chu an tum tlatin ka ria atia ke jinga chu hoi kir le in tu tan nge ron hruai chu tum ti ina zota saido la le ma chang chuan lo chang hal thu in ka helo an thu soi ka ria dru kani khonga in ke po min ven him ka ngai to don ani ati zui le a ke jinga chuan a chang to ran lo an chak dewa chuan chhota zelin in dang dinga om to lova thlaiang hnuai a chuan in pakhat loading po chuan mu thei ta ni lua lo run ti hriat takin avel te po chu anim tha hle maya ke jinga chuan ma hruain midang te po chuan an zui ve boka reilova thleng chhota bokin in chunga chuan an luta in chung po chu a hlui to hle nge chuat te po chu lu na ngai lo ang main an ra zong chuan a au ri tuara nima sela khumlam chu pan phein ke jinga ading marzok mai mangsa chuan ron su dotin enga khati din reng nula chula dammo aron tia ke jinga chuan rang takin helai hun hi chu san ngal ro thangani hi ti in chulai mun chu san tum chuan an in her hloma nima sela pon lama tang chuan o an theta phut mai sarthi pasal tha mi fing thanga o ka voi khat rian na khalai mun kha itom na turani kha angam churan zuang chuak ula silai ko morin a hol reng to cheuti in sha chop chil ngalang aron ti tamai ke jinga chuan chasu kiltina tanga hual be kan ni han ti supin mangsa ya chuan kan sai dola le ma chang khan min bum ti na ni mo han ti chuakin than ranga chuan alan dan ma ya chuan ani nge ani hi longoi takro aruang chu mu nom faran lo hle ang lo ti ve ngalin
ti thero an nei mai ri lo re ani lo in chunga chuan mei cheran ron vom kai ta supa in chulian farhan lo kher bok nen reilawa chu in po chu akang ral thuai don ti achunga om ta chuan an hra chiang hle keizinga chuan du than tur dang kan nei to lo kan zuan chu mai anga yani ti in kong kalama chuan an zuang chuak zui ta ani chutian han zuang chuak chia chu silai puak ri dur an hriat an in ring hle khania ni ma sala eng thom ma an hrelo makti taka hoi kual velin in la chu al eng pup to mai si chuta thim lai atang chun ron chuak ta trak lomin silai keng po an om nual ti an mu thei an vai chun som nga chuang dai tur hian ni nge ke zinga chun chung mi ta chu poi ni lovin lu sei tlangwal te an ni ti po a hra theya makati hle nge mang sa ya chuan engwangin nge nang ni hian ral pui phiara min lo phiar in soi fia ngal ro atia tlangwal te zinga phanchang ber tur chuan zatin manga mo ini na tiktak hi kan hriat lo iring em ni isam zial dani thlaka kan lal le ma changin sarthli pasal thani in iron in soile boka tlangwal te lamkal kan tir chuak to a naktip lama anron kil ngai to don ani chuti huna chun lal ke zinga tiktak aron kalanga itom na hun chu thleng tawang ati tamai ke zinga nuero azaru deuto hele chen ral bein an kalkual ve na sa hle to chuti chung po an la hai fo mai chu poya tiru hle ani chong se athung chuan ke zinga chu ron pan phein heng ho hi kala mungai haulo tuidam kan tlo thum khan heng mi te hi tuma kala mungai lo thil dik lo engama chu om chiang ani a han tia ke zinga po chuan a om nge yang tuna ero an thu hi oi phot mayang lo ti in tlangwal te chuan ke zinga te chu mual zola chuan an hruai thla silaya tin reng chungin tha an thla du hlek lo bok puar zui ta molin an zinga chuan maktak main ngun do atel ve hau lo ke zinga tak po chuan chu a hrelo nge soi chuan a chila ni to si lo anom dan chu alak lo vek to ni nulan chan chuang man lawang ti mol an hlau to ke zinga po chu aom mai thei to lo an phuarna po chu tal chu tumwang ni hau lovin atal deuh chena tangwal te chuan lunga ron vom le thinin tha mai po an hre don lo ti a chiang reng mai tlangwal te nan veng renga zan khuan ven hnuwa po engthil dang lamma ala thleng lo jingkhowar hnuwa ero sai dola lema changchu ron kal phein ke zinga te chu hnai set sota a han mel wanga nang himo ke zinga chu ini na hi ka hriat lo iringa ni mai thei tunge ini hi ka hra chiang te sin tin nui zui ta haka ke zinga chuan tunge ni lo tin sai dola lema changchuan sai dola mole a nilo tuna chuan in tom na ni a thleng to don thowa tunge kani isia ta hun to e phungzo pasal tha huai sen le torot nia an soi thin zakhen pa chu kani e he khuain ron pan ti hi kan hresa ti chuan thang kan lo kam ta ni ngoite lemchan ko nga po kalo duai lo hle mai khalai tlangwal mang saya in ti kha ka kun ngai hian avun kalip don ani in tom na hi ana mai lo hle ang zatin manga po aron lang har to in karing lo atile ta zela ke zinga point chutia buma an hanom tamai chu film khurlo a in ti hlea tal chu dan tur ngai tuin aril ru po aseng na sa hle mai chutia engma ti theilowa an om reng lai chuan lalmual lampanin zatin manga laltua thangale hauzela shumzial tlangwal panga vel zet tele tlai sun ngai mai chu phuar be in chulai mun zola chuan an ron chuak tamai tlai sun chuan ke zinga chu ron muthutin a au chuak thota man mo takaron panin ke zinga kianga chuan aron thing thizui ropa akut chu phuar be lani in ke zinga chuan I thaim ti na lo zota tlai sun chuan pasal tha huai sen ni lom ni engtin nge in man tir thei ti na mit tui chu farta zoya ke zinga thung chuan e khai mi ma mit tuan ti tlangai lo hei hi ka top na tur ni lovin kan mel ma te top na tur zo kani min lo ngai chang reng don nia ati ta zoka zakhen pa chuan tlai sun chu ron pot tho nolin tuna chuan zakhen pa po minep mel tak han en mai po me cherai ve thei mel po pulo kha tuna zat chuan pasal tharo thap tak ani na aron lang le ta engkim mai chu an ruam man na ani ti po hai rual ani lo
keijinga chuan ngai dan dang anei tatlat mai angai tuana ero soi chu chian ni lo lal thang du la chuan ron pan hna in akianga hau zela lo om ve hne na chuan ka u ani hi kan nau pang berani ti siem a han tia hau zela chuan phok fe hian enga ani hi kan u nau zinga mi iti na em ni ti in hriat thiam lo mel fe hian azot leta lal thang du la chuan ni chiange apian ma hian ram huai zol pakhat kan khua om thin pi far sei kha ila hrianga ani khana pian tur thu hi lo soi lokin engki ma soi kha dikani ani hi minun rong tak ni turin a soi nge nge akuta hian mi engzat chiange thi to ti ama po son a chir seng kherlovang khami thil kha kapa khan lo shelokin asen line thi turin kan pasal thane na khan a hlan chonga nima sela van nei ve ai tur nge ni don ni kan sal nu la u nau te khan eng tin tin emo lo chan chuakin khodanga aselian ta ni kapa thil du lo tak a thleng tamol mola zobom zolbuk riak tlangwal te that fai vek ti te po ila rekherna ani hi minun rong ani a thingei tur ani don lom ni atia hauzela po chuan alo ni rep tak chu kapa thil tum chu tu na hian ti hlotling nga lila ti nia lo ti ve bokin keizinga ero angoi renga engma soi du lo mangsa ya jok chu lo in rolin he hmuna hian keini ni lovin nangni jok hi semna kan pedon khop cheu lo ngai reng ro indin mun siat thut lai mita mutu kani tur hi kalom te sin lo ti ve bokin asoi zo chiatia zakhen pa chun mangsa ya chu aron sir troka mangsa ya po chu lo nui main aka tang chuan thisena chak chuak thota amal te te in karul khopang che lo ti le in zatin manga chun zakhen pa che tum chu lo dangin tuna chun kan la that lovang ala ma mama khala sarthli pasal tha kha engtin nge ala dam ka she hau lo na in tun tu ma hian bul kan tran thale don ani atia keijing an phurna po chu phel turin a hril zui bok keijing a po chu a hriam kengin aron ding chuak ve ta zatin manga chuan tun tum chu dam chuak to hau lovang lo ti le in keijing a chuan I chiang chi amo lo ti ma in zatin manga chuan iwan nei na hian na chen chil reng thei lovang che tin hei hi I hre reng don nia khalai nu la kha kanu pui tur ani ti hi han ti le in keijing a chuan zatin manga chu pan pheya dok chuak puatin zatin manga po chu alo tol rem thuaya tol rem chungin an cheman vai chuak ol lo reilova keijing a tha chu zuai ta thut ang mai hian a tholoi loya a oma zatin manga chem ron thai ka khlai po chu khoile zau zavin muchua mel tak hian a om zui ta bok zatin manga po chuan a chem dang lam bik chuan om zia anei ngei don ti a hrele ta a phur tongang mai zatin manga chu rang takaron dok chuak le puatin keijing a po chu alo kun hniam thuaya zatin manga jok chuan a khu pin keijing a kun hniam mai taka chuan a do chho ta ngeng mai keijing a po chu thian te om na lama pai phei chuangin nima sela atum takero ani jok ta thung mangsaya ma taka chuan va bok phek thlopin zatin manga chuan ka be sei ai ni nep dai zunia min fin khal thei tak tak ilo in ring hi iti sualian berani luseiram bo hi tuna chuan kan luatong I muman don talawero poi ka ti hle mai ti in chila chak thota heti mek lai hian keijing a chuan mangsaya an phurna chu midang mu lo tur chuan azai cha saka in phelzelula inin pe huna min ron hriat tir don nia ati supa chuta harsati melfe aron ding chuak lein zatin manga lama chuan atlan pheya a chempo chu han vai chuak ve bokin zatin manga chuan olsam ang reng tak hian a chem mang vek chuan alo dan saka akiu chuan keijing a maya a ngok sak zui bok keijing a po chu leichara chuan in pal khului luin a bok le thlopa a tho mai du ri lo midang te po chuan makan ti jok ang reng hle zakhen pa chuan hei himo in lo hlau ve em a sar thli pasal tha in ti chu mo han ti in chuta ero tlai sun chuan keijing a chu a thle kha a ani himo sar thli pasal tha an soi thin chu oi harati hle mai keijing a tho chua tum chu zakhen pa chuan ron pot tho nolin a maya chuna han ben sakta thuaya keijing a po apai zui khat khata
ti thei nei to lo ni om tak hian a oma zatin manga chem sul nu chu han khoi le in na ti om fe hian a han rum nguta zatin manga po chuan a chemin na a thok mek ti a ring thiam mai hun masalama anin ma chon khan a ne lo hle ti a hre chianga khamia wang tak khan kol pui thiam hne na khan a ma ai ma tur chak jok siam turin alo ngen to a angen chu angin a chema chuan chu tur po chu a hnoi khat vek bok mang saya chuan ring tak hian sar thli pasal tha che ta hune ron tilang langin chu vele chulai vel boruak chu chople chil tak meu hian in thlakin ni eng uar po chu chum dum chuan aron hlia khuwa thliwat tak mai po chu ron thole fur to in lalthang du langa ya thato lo a hoi vel ruaya launa chuan a tuam chop chil ngal okhur hlak hian ka fapa tuna than ngal ro hun kan khoral thei to lawang ron ti zui tuarin zatin manga po chuan boruak in lumlet thut chu makati hle a keijinga ron ding chuak la chi a chu rang taka pan phein a chempo chu keijinga lu zon taka chuan avai phefua a nima sela vai thon chiang kher mai athanei zong manga keijinga lu sa chum mok tum khania pasal thadang chu ni sela a chet ran ema wangin an lu chu leichara chuan alir thatol to ngayang le keijinga chuan rang takalo kun hniam pain a chempo chu zatin manga na ka chuan apot to ta hroya rang taka hoi kir le ngalin zatin manga po chuan a chem chu ron vai chuak le ngal bok nima sela keijinga jok chu cherang jok ni miu hek le keijinga po chuan a chem chu vai chuak ve bokin zatin manga chem hum na ban chu leichara chuan alet thlatat hlol mai keijinga chuan zatin manga oma chuan tlo zui ngengin zatin manga po le ya chuan athalta huala aban ding lamban re keijingan a chok sak tak chumel tlokin athi don ti a hre chiang hle ome lalthang du la chuan boro le ron ti zui tuarin chuta le mang saya chu rang takaron lumphein zatin manga chem thlau tak chu aron char thuaya keijinga kianga chuan ron ding zui chatin zakhen palam chu hoi pheya nang sai dola lem machang pa kha ka ma hian lo chuak te ti na pan phei zui ngal keijinga po chu rang tak taka dok chuak puatin poi tlang walta chuan an khan lo ti pia lamani mang saya chuan kavun khai ot hle tero hle chu han tum chin ta che ti le a chem vai chuar wala zakhen pa po chuan mang saya chem vai chuar chu lo dan sakin a chemaron vai chuak vele tur sia chu mang saya chuan a hnai thuta alu chuan zakhen pa lu chu atau sak ta ngeng bok ama tak po chu pai zui khatin zakhen pa po chu ain siam rem le thuaya mang saya chuan hnai le thutin chem le chem ain khak ri chu hriat tur awm chun zom ta zela mang saya jok chuan a hian a mani berto zakhen pa po zem na kemo awang laya phato lo ti a chet zia chuan alang chho ta zela mang saya ero thazarual chau alani mai si rang tak taka chem vai chuakin zakhen pa tan dan man ngaina awm lo aban pani ataksa atanga tlarang zo chi achu makti om fe amel tlokin mang saya chu lampanin rang tak hian aron tol phei fua a zakhen pa po chu ake pani choksak ani ta ka chuan kudle ke nei lovin chulai mual zola chuan alet hlom tarenga mang saya chuan din chilin pasal tha I huai sen boka tuna chuan I thisen hakin I thidon zunia ti na kalsan daya asoyang taktakin zakhen pa po chu ahak zui bara aka tanga thisen ron suak chu lodang turin kuta nei to silo reilova azal zui ta ani ngun do chuan ring tak hian keijing kunro aron ti tuara chu vele ngun do chuan a feiken chu ron khomar zokin lalthang dula hroka tak fei chuan avathil tlang hroya keijing a po chuan lalthang dula silai keng chunga lo tlu on ruai chu mu in akhi suka zatin manga lama hoi phein zatin manga po chuan tlangwal pakhat thlau tak chem pakhat chu lo charin akut velam chuan alo huma loading le in keijing a hnena nangkha kan la zo fel lo I theina chu han lan tir ta che ti le in keijing a po chuan a hnai phei thuaya
achem po chu zatin manga ban ding lam sa tum ni om tak hian a han vai chuaka zatin manga po chuan lo dan tumin achem chu aban ding lama alo da ni ma sela ke jinga chuan achem chu la let le in zatin manga pelfu pa hian zatin manga nak zona achem po chu avai phezoka rang tak takin achem po chu vai chuak zom zat bok adu to kanga meu chuan zatin manga po chu leya a op ropa aban pani chu bul rota ke jinga chuan lo chok sakin amal pui pani po chu alo chok sak to hialo ni chutia chulai mual zola an in bei buai lai tak chuan tu ti hriat lo thanem fe mai hilal muala chuan an ron tlan sowa cheman ron hum farbok ke jinga chuan tolkhom ro han ti zui tuarin than sanga chongseya ke jinga mangsa ele ngun do te po chu rang takin an tolkhom ngala chungmi te chuan ke jinga te chu ron bei chun zom zatin an landan maya chun shum zialan ni ti po hai ruala ni lo ke jinga chuan nula hi din hual ro han ti le in tlai sun chun din huala chuta an mani ron bei tu te chu rang tak taka an chem lo vai chuakin an in veng ton zela shum zial tlangwal ten hek hiau hiau hle mai tlivat tak mai po chu athafur fura chuta ke jinga ning deuh chuan khonge an du tak tak ani hi tlai sun hi in lama son lo va hruai phei ro in vain kal ngal ro ati tuara mangsa ya chuan kakal ve don lo ti mukin ke jinga chuan min hial su nula khat hi tur ani lo chu ilal kani wang ni lovin I unau pa kani wang jok le upa jok kani awangin ka hril cheni atia mangsa ya po chuan akhang lang chuan I thi ani chuan mit thi kholama soi satur chein karon zui khopang che lo thi hek suang che ti ina kalsan ve ta tlai sun hi khatia ke jinga zatin mangan ne so farana asoi saklai khan lo thi dangin engma hrelo chuan alet hlom renga sokopuar ei lova hun aman reilu tuk to wang po ani tho ome ke jinga po chuan alampana rum zial tlangwal enge moza ron tlan pheile mek te chu apan phei ta zoka chuta le a han che ta tak mai zong tun an nai man si lo an khoi fu ve man bok si lo boron rem tur zong in om du der bok lova an mani zok chu thal phak lomin ke jinga po chuan aban veilam ka khlai chu a thei nunglama tangin ngun do chuan kha hei hi mamong tina hreite chu ron the phei saka ke jinga po chu lum phei zavin a hreite chu chhar thuaya chu ta le maya rang le nal tak taka zuang kual zakin a hreile chem chu avai chuak ol lo ruwa mi po chu ron tla phak ta bokin thli po chu ala thovu vuka tuidam mi puita chuan an khuwa ron lut mek te chu taman ti hle mai chung tlangwal ron tlan chho mek tele aron thleng masa zualte ke jingan atha tak vek nuwa ko chualam pan chuan a hoi thlavung vunga e khayo heng za tan ladam theidonam ni ati chuak hiala chulai vela chuan ruanga tlu kokal nuai bok tlangwal somnga rual vel zet te chu ron tlan chho le in ke jinga po chuan a diar la thla in aban rek veilam tuam nan chuan a manga asam ta nuang po chu akianga rum zial diar chulak sakin alua atron molde top bok huna nei ngang lo ani mana tin amaron pan mek tu ta chu mechia an nilova lan moi vak atum hran lo chung tlangwal te po chu mautluk somvel chavin adai dan to ang tia ding zui datin an ma tlangwal pakhat loading reng chu an thlek tangoi ngoya ke jinga po chu loading ka khain ain ring pan to hle mai ruala chu atlatam tulemoti mai tur hi ani to zok rumzial pasal tha ni ngai tur chuan thadro alu la theya piang chu pasal tha tia ko in ni tong ron tilau lavin ke jinga chuan chu pa chu mu to na nei tlatin ain ria ni ma selach a hret chuang mai theilo rumzial tlangwal ta chuan ruasur nuaya ke jinga chu ron pan le in ama mi chu atlan chetura an ngai ngot khania alo teulo na sa ke jinga zok chu mautlu khatvel chavin an in hlat to tia malama adok chuak puata chu rumzial tlangwal te lo be sei lo thil anitlat ke jinga chuan tlangwal lo nai masa sa chu rang tak taka chem lo vai chuakin alo that ngau ngawa thisena luanin aluang hian ber to zok
re ani man meu lo chung tlangwal te po chu keijing a chuan alo that fai le ta vek mai rumzial tlangwal then khat chuan an ma ami chu mi hring ni po in an hre to lo ruwa sur kara thlivot tak mai po chu thozui furin thingkung te chu achem on duaya keijing a ero ruwa tui ron tla chuan chakna thar ron pe in thisen chuan ha theilovin asiame moti mai tur hi anito ataksa chu thisen chuan a bual hu zui to a achem hum na po chu anal to ema wang chuan leya akut chu a hantat noka chu ta ding mar le in rumzial rual khat ron nai le mek te chu an tam to hle ti po a hre thei ama hriat tok lek chuan heizat chu ka tom na tur ani to nge yang le tina phun supa akiang vel te chu ruang chuan alua kha zo to wangin chet sual pal a hlau om to hle a mual zol lama chuan zoi muanga phei chatin mun fai lai dewa chuan ading ta ani rumzial tlangwal te po chuan chulai mual zol chu ron pan nai ve ta zelin tuna ero amal malaron tlan phei to lovin akhom chuan keijing a chu ron hual an tum ti po a hriat theya keijing a po chuan tolson na tur rem chang chumel zau zavin ama zok chu achet chuale mai angai don ti po a hre thei anlo nai zelta ka ero rumzial tlangwal ron nai mek te veilama chuan adok chuak puata achet ran ema wangin an ban po an vai chuak ve man meu lo pani lai chu ol sam taka that le main midang te po chuan ron safu an tum ve tak na keijing a ero atol son na tur lama om te chu pan phein achema vai chuak ol lo chu tiang chuan hual bet hlei thei bik lovin an in beile ta zela keijing a po a chaw ve deuh to ti achem vai chuadana chuan a hriat thei nima sela sar thli pasal tha hian puitu anei ta em ni ti mai turin rumzial tlangwal te chuan keijing a chu an hnai mai ngam ta hau lo keijing ala somni rual vel zet a tha le hnuwa ading ka kha mel malam chu thi brama mel wangin he ram hi karamania ka ven himlai ani hi angam fa chuan miron chu sak han tum chin ta cheu lo ti in poi tlangwal te ron chet chuale tum chu an hnung dewa tang chuan ofiak thakian du tok ro aron tia chu ti lai vel chuan ruwa chu a han to a thliero ala thovuk vuk tho mai rumzial tlangwal te chuan kong lo kian sap lomin reilova keijing a po chuan ron tong chuak tu mel chu a mu theita a be sei lo dewin a pa rual tur zet hielo nia lalpuana ron bat ti po a mu thei lalani ti po a chiang hle keijing a chuan khoilam lal nge ani a hre mai lo chulal chuan nangkha sarthli pasal tha anti hi ni mialem aron ti chuak ta nge a keijing a mel hi an mu chiang thei meu to lo thi sen chuan a bual hu ne em to tin ni keijing a po chuan chu mi te min hriat dan ani a ka mingero keijing ani e len tlang lal keijing a ka ni e lo ti chang fakin chu poilal po chu abu nguta kiang vela ruang za chuang dai tur lo let hlom reng te chu thle kual danin makati ani ti po a mela chuan alang chuak thei heng te hin nangma tha vekem ni han ti le in keijing a chuan ni e idu chuan midang po ilaron tir theyang alo ti maya po ilal chuan ni love tuna chuan ni ri love lo ti in chu ta le in chunga tang chuan tlai sun chu ron tlan chuakin keijing a ma taka chuan a ron ding ta chata a ma lal lo ding ve reng chuan chemi ka kianga hian ron ding ro lo ti ve bokin tlai sun chuan kapa ani hi in thatani chuan ka ruang in mutel ve bokang lo ti in keijing a chuan an ma ading chu don zolal nang zalua ya ni ti po a hre theita mang sai le than sanga chong se ale ngun do te po chu keijing a hnunga chuan ron ding in an in ring hle mai lal chuan pasal tha ka fanu hi ilodoi am ni atilea keijing a chuan chutiang ti theila chem kama mo nang lo ti main amal pui a hnung a om atak sakhoi lai maya po chuan chem su nu mu theiania poilal po chuan keijing a chu mel tlokin nang hi mi hringin hi chem ati chuak hiala tlai sun chuan lo changin kapa ani hi mi hring nge ani e chuan ani hi ka hmangai om chhun ani bok atile ta lal nang zalu e chuan ani a hnu lal le lal kan in dor angai don zunia ka fanuman turitlin don em ni
hantile in keijinga chuan heng itlangwal telu hi ilakir le kaphal sakang che itlangwal dang telu po khamole loti main lalnang zaluaya chu anui tavur vura tuna zat chuan kamak patur diktak ka muta e tin anui zui ta hua atlangwal te hnen a chuan heng ruang te hi seng hoi ro len tlang kan panang atita chuta ero in thladul ta hlomin keijinga te po saidola in lama chuan anin son pheita lalnang zaluaya po chuan afanu chu duat taka chul hewin ngai damadil boka keijinga chuan nangber engwanga ron chuak tamai ngei ni le ti na zota lalnang zaluaya po chuan ka nei chun ani hi ka fanu nei chun enga karon kallo te lulang ni lo ti in rumzial tlangwal te chu an ron thlen bel zela an tam dan chu mang sai me po chuan muno mati hle mai an mel man ni talo chu alom ru hle zokani keijinga chu tho thurin mual zola chuan a kal pheya zatin manga po chu alo thi fel to in alu chu ala ai pa chuan a da ta dai bok tlaila ma len tlang lampan chuan anin zui chuak ta an tam tham boka fangmir in zui te pon ang hle mai ni thum zatan thang nuwa len tlang po chuan thlengta mi pui te po lo om le to in chuti zat rum zial mel an mu chuan an hlau hle a keijinga le poilal maron hruai tu te an mu chian nuwa ero an hlau na ai ma in makan ti na chuan alua khat thung lalmual an thlenin keijinga chuan kapu itlangwal te hidai lama son lo omri mai sela avathave mi puin an hlawang atia nang zaluaya po chuan niang miang ti na tlangwal te chudai lama om turin atitaria apasal tha te ro akianga la omin somnga don an lani cheu mai mi puite po chu ko khom ngai lovin lalmuala chuan an ron tlim khom mura keijinga chuan mi puite hena ka khuale tuidu takteu ke in lal keijinga hian atopa zalen na chu ka tlangwal te nen kan sual chua sakta chewani tuna tang chuan muang le a lengin he kan len na tlang len tlang a ngei hian thin thi in zan kan riak to don ani tlangwal tlom ngai te khan ka sial som wathang chuak ula zalen na ruai kan kil zang atita chuta ero mi puilam chuan thoman chu ring kher mai then khat nuk ul takalo in suit fai an om boka then khat ral hlatak thira an chung te boral ta te lo ngai tu awang te po an bang chuang lo he zalen na nei tur hian amana sang hle a mi sang wal rual te chuan he zalen na atan hian nun an hlan ani zanlama lalnang zaluaya le afanu tlai sun po chulal ina omzui ve zelin khonbol ngur chuan ate vet noka zachina lalvuta tele donzo pasal tha huai sen le phanchang thluak fim to thang hleima nga te po chu an oma thileng engema soin lusele rumzial in kara buena thleng fo thin chu me mi ani theinan lalpani te po chu an thupoi mo tak takan soiduna an thutlung na ni ta ero in chen pollo chu ni injin poemo an thil nei in thleng kual ang chi a chuan thui takin kong an honga chuti rualin in chen polero tundin huna chuan ati chi lo ti chu an du thlan anita ani rumzial lama hian donzo han el phatur anom lova zem na kemo luseilam po hian donzo hi an ne don lo ti po achiang sa chimlam lalten an bengan chungong tlat mai sia marlam lalte tanero thilti mi anilo shimani marlam lalte hi atam zok in sui finin len tlang op na hnuaya an om ta vek karia hun local zel tura ero tlang shan bo in an lakal darle lawang ti po soi the ni ri lo tlai sun po eng kim ti fel anita boka keijinga kianga chuan tap deuh chotin anni pani tan chuan eng kim mai chu thil thar vekani maya keijinga po adu thu sam mei chia tong anga in nga in tlai sun la ahuna khoro pui don zolal fanu ani na chu lan tirin mi pui te po chuan an ngai na hle a nel om tak zuam om si lova omin lalnu ni po chu atlin hle dona chuti rualin lusei tong adu anga athiam ri lawero an hlimpui hle thinani hunaliama don zolam po an kholama kir le to in
Tlai sun po an khothar lama akir le taria. In nei ni tur po thlang fel to in lalfanu chuan an thu in rem na angin man hran anei don lofa. Kezinga tha tak chung shum ziel tlangwal telu chu an kholama an hon le veka. Chu amanatan an tita a. Kezinga hian lalfanu manatan hian sial som nga zet don zo lal hena. Pui chuin hero an in rem na pialam thil anita thungani. Kezinga po tuna chun tlangwal tuai tir ani to bik lofa. Chuti rualin abanglaya achem le sheite a han thiat ngau mai chuan alunga tileng zo ke moti mai tur hian ia. Ani zong ral machon renga ahun pum mang ani miu maya amor han love. Tlai sun nen po atopa in nei na chu puitlin ta in. Kezinga a risel thaboka. Karlova nawan keng tamay renga. Lentlang po tun ma zong a in khua alien toa. Lal nu fel tak an nei miu awangin khothen om. Anop khua te po in lentlang a be chu an la du zel tariani. Hunaliama tlai sun po in fapa pani nei to in. Au pa zok chu dar chuna ania. Anau pang zok ero apa ming dai lo nan ke sanga an tiani. Kezinga hian dar huai pathum te khalakir le in a in banga tara hei hi upa te chuan an du lo hle a. Kezinga thung chuan a chunga thil thleng a hriat reng theinan le lentlang lal in chu lal in dang aya aro pui bing na tilang tua nga in adar huai pathum te chumi pui te mu thei turin a pholang ani ber. Hero huai lal nen an in rem na ni ta chia lova chu chuan enge hrin chua don ero hriat ani lo. Zanlaya niya Kezinga chuan tap mei chu nunin amumang chuan angai tuan na alua thui hle mai. Adar huai pathum abanglaya ada ma chuan dingwang wangin abeng chuan enge mo hriat anei. Kezinga ero phun supin poikati hle mai. Ka fapa hian chu thil chu ron hlen chuang mai ro se. Ka huna liam to ni. Ka fapa ero chu tiang ti thei tur chuan kalo hrualanga. Thei top kalo chua don nia atia. Akianga tlai sun suron kal na in. Zan masai mumang ang bukhem ni aron tia. Kezinga po chu bu mutin. Keni chuan ti thei kan nei to lo. Ka fapa ke sanga kuta aom to e atia. Ole tikhan pasal tha Kezinga thon thu chu alo top le ta a. Ngai thatu zong te chunga thinlung takin lom thu aziak tu le chiar tu channel nei tu ten kan soyani e thon thu ngai nom tak mai puja ko paziak kan chiar chung zonga thanem ngai takamin ngai thlak saka wangin malsom na tam tak indon let ngei kan du saka cheu.